Khir tu te chibai le vekule voin hi me ni somni pakua kumsan hi somni panga ni nga ni ania tuntuma hian Switzerland khopakhata thil thleng rap thlak takhi kan bi chiang vele donanga report chen khata phi chuan Switzerland rama chiatna thleng to chuan he chiatna thleng hi alarap thlak ber o me ti hialin an soi ani Nimin meni somni pariat khan Switzerland rama khupakhat blaten antia chuan vurtol harap thlak tak mai thlenga e vurtol hi vur sathli ani lo le ngala leile lungte ain pot noi bok nen e hianin chiatna harap thlak tak mai a thlen ani e vurtol hianin blaten khopum pui deuh tho za somkwa chu achil thu an meyarin asoya khua hi din that le hi langai do ni point alang video clip sang te kan tar langa he vurtol rap thak zia hi kan hmu thiamin kan hria thiam ngei ka ring thil thleng chung chang hi news website sang a po hmu tur atam hle a begin Reuters website in atarlan dan tuna hian kan ron tar chu vele ani soita kan khan nimin lama khan he chiatna rap thak takhi a thlenga blaten khua hian khongai thak om khop mai khua hi din thar le angai do ni poina langa video clip sang atang hian chiang takin he vurtol hianin he khua chiatna harap thlak tak thlen dan hi kan hmu thiamin ka ring Switzerland hi ram nuam tak ania khuvel mun sang atang te pon tlo tu anga em thina achan chu aram leilung pian mang hi mitam tak ngai na thlo ania in chu mi pialama vuram te po along ni bok nen thira nomin abo rok po anom viu ni ngei tur ani amai ro chu tiang hian van doina rap thak tak main anang chinta ani drone footage satang hian chiang takin kan hutheng karinga seita kan khat blaten kho hi chirtiak leile lungbaka vur in chopolin yang hian anoi chu ania khua chu achil ne hle ni ti kha kan hria da tho me Yesterday, the glaciers started to collapse, and even the livestock were evacuated on May 19th because of the glacier's instability. Local authorities described the situation as very bad.
Drone footage showed a deluge of debris sweeping. He thil thleng chung changa hian mi pakhatin nunna chan ni hin tarlan hania an vanei khup maya hetia khupum pui deuh tho vur tolin a chil hnu hian mi pakhat chawina nunna han chan chu thil oi om lo zawk ani hial ome vur tol a thlen thut na chan hi khovel sigle sa danglam zel wang ni te poin mi thiam te chuan an soya hetiang thil hi a thleng tam chho tul dul do ni te poin mi thiam te chuan an tar lang ani kan hria thawin khovel sigle sa hi a danglam chak em a khovel lum zel wang hian sigle sa hian hun bi anei to lo ani bermaya ni puya ni se ruasura in chu tiang bokin furle thasik poni tasila hun bi pangai taka a thleng to lo ani bermai hetiang hi tundin hmuna blood and khoi na chiat na rap thlak an to dan ania video chen khat te kan thlir sun zom don ani report atanga landan chuan blood and khua chen in za thum te chu evur tol le leitol hianin ati sevegani ti kha kan hria ta tha ome mitam tak chu helai hmuna tang hian son chua ania mishing ba ka hian ran te thleng poin tunei tu le rescue team te chuanin chan chu na hi thokin mun him lama an son ti an tar lang ani ole he video chang hian chiang takin he vur tol hi rap thlak zia kan hmu thiamin ka ringa ral khada changa thlir tan chuan bom puak emaw ti mai tur ani hetianga vur le leinin rap thlak takin bleten khua a chil chunga mi pakhat chawin nunna chan thei hi thilmak top khok tin kan soi theng chu rap thlak khop mai ole khati song kha tun chung video wa Switzerland rama chiatna rap thlak tak thleng chung chang kan dar nan thei chu ani e